Hei hi All India Radio Aizawl a ni. Feature. Tun tum feature hunah chuan kum 2020 a Central yma leh AIE Construction tangkawpin thawnthu inphuah siak a buatsaih tuma lawmman pakhatna dawngtu Sri Zen Sen tih thu kan ngaithla ang a, he thu ziaktu hi Si Lalbiak Nunga Durtlang North a mi a ni. Thu hmatheh, Ka nun hi vawi tam tak ka sun lawk tawh a, vawi tam tak ka ṭahpui bawk ṭhin. Ka nun avang hian ka nun vek hi a rum a, ka nun hi theihtawp a ringa auin hmangaihtu kut chak a zawng ṭhin. Ka bianga mittui min hrukhulh saktu tur zawngin khawvela hun bitin hi vawi tam tak ka pal chhuak a, zawhna chhan sen loh chu tunge ka zawh tih pawh hre lo hian ka va thawn chhuak zing em. Ṭah hi chak lo tehna ni se, mi chak lo tia sawi tlak loh khawpa ṭeng hneng ka ni. Thuk takah ka vak vai a, khawvel tawlh mup mup leh mipui zi nuaih nuaih karah hmangaihtu zawnga ka chhungril rumna ka vah vaihpui nasat zia kha. Nun khawhar khan kawng entu khawn var nei lo thin mah se, ka thawk feih feih chhung chuan ka nun hi ka hlut ang. Khawvel hi a nun rawng ka ti thin. A eng zawnga thil thlir mi ka ni thei lo te hi ka inthiam riau a. Harsatna ka pal tlang tam zia ka ngaihtuah hian ka nun hi ka chhuang ru fo. Mi thenkhatin vawi khat piana an thil tawn hi mi tam tak chuan vawi sawm pawh piang nawn mah se an tawn phak ka ring lo. Mi tam tak tan chuan khawvel hi a par a, hmangaihtute kut chakin a hual vel a, engkim mai hi a vul chu ka ni ber. Mahse, keini ang tan chuan engkim hi sual chhuah a ngai a, vawi khat chet sualah vawi za tam chek sawlh kan hlawh a, kan nun kawng chu thang hlirin a khat a ni. Baihvai takin kan piang a. Nu leh pa hmangaihna meuh pawh hi rual awhna bawia min hnuk luttu a ni. Ka nun hi thawnthu lungchhiat thlak tak ang maiin a ngaihnawm a, mahse thawnthu atan chauh a tha, nun chilh chuan a rapthlak em mai. Lungngaihna tual zawlah retheihna in min chaih a, mittui kar atangin khaw eng a fiah zo lo. Kan piang ve te hi a rapthlak a, hmangaihna ngei pawh hi hmangaih loh te tan chuan a hlutna a awm dawn em ni? Ka nun bung tin hi hriat loh theih loh khawp a min vilhtu a ni fai vek a, fa nihna dinhmunah ka vui thin a, hmangaih ngai nia ka inhriatna hmunah phei chuan keimah hi ka hlu ber lar a. Mahse, kha zan atang khan kha nun khan thlir dan dang min kawh hmuh a, khawvel hi ropui ka ti thar a, inlaichinna thuk zia ka zir a, ka nun ṭam chhawl chuan ka mamawh chaw tak leh hrisel a tawng ta. Hruizen sen Hmawr lehlam lehlama nun pahnih inkaihkuah rial avang chuan mahni inkhawngaih ka ching hi ka indem ngai lo. Mahni inkhawngaih sawineptute hi an puitlin em em vangah ka puh hek lo. Ka dinhmun hian mahni inkhawngaihna khur thuk takah min hnutchhiah a, a awm hliah hliahin ka hria. Ka dinhmun ka ngaihtuah hian nung ve ringawt pawh ni ila mi tam tak tan chuan entawn tur ka hnutchhiah tho tho tih hi ka thuvawn a ni thin. Mi tam tak sual khura an tlu lut ka hmuh hian an chhungkaw dinhmun ka hriat chian zet hma loh chuan ka dem lo. Eng ang chhungkua a sei lian nge an nih tih hi nun tehna pawimawh tak nia ka ngaih vang a ni. Nun kawng khawk rawk zeta sualin a chin zawr te hian ka nunah zawhna min siam fo. Ka dinhmun anga lo ding tawh te an tal buai a nih chuan dem an har hle ang. Paltlang a awl ai lo. Ka dam a, ka nung ve a ni tih pholan ka chakna chhan pawh Ka nun kawng zawh vang a ni a, nun tluang pangai anga nun ka tum ve tlatna chhan pawh hi ka dinhmun khan rah a chhuah thei tih hriat tir ka duh a ni. Hei hi ka chanchin tlawm tak ka sawi chhuah chak thinna chhan pakhat a ni bawk. Tunah chuan hna tha tawk tak ka thawk a, a tha ka tih hian ka tuina a nih avang maia sawi uar ka ni. Hei aia sang zawk zuan tur leh Exam bei turin min ti ve fo a, mahse hmasawnna an tih tam tak hian hlimna min pe a ka hriat lem lo avangin ka hna, ka tuina leh ka rinawm chilh bur vawn hi ka thlang a ni. Ramhnuai boruak thiang han hip vang vang te, ramhnuai hnim leh pangpar khawih danglam loh kara han tei zak zak chu nuam ka ti a, ramsa leh sava, thing leh mau chen chuan thian tha rinawm eltiang ang maiin ka nunah bu an khuar a. Zan eng emaw zat riaka ramhnuai ngaw dur tul pik kara ram chinchang zir chianga hnim hlu zual han lak khawma han tihpun te chu nuam ka tiin min tihlim tak zet a ni. Office ah chuan hna thar ruahmanna siamin ka buai hle. Kan ram chhuahna tur ngawpui lam chu tumahin an la luh chhuah loh ngaw chhah tha tak a nih avangin kan company hmalakna kal tlangin chulai ngaw chhungah chuan kan ram tan mel lung pawimawh phun theih chu ka inring tlat. Chutia ka hnathawhna pindana ka buai em em lai chuan ka phone chu a rawn ri ral ral a, ka koki-ah ka phone chu dahin ka han bia a, hmeichhe aw fel nalh hian, Puia a ni em? Kei chuan ka nih thuin ka chhang a, Nangmah hmu duh che an awm a, Aizawlah i lo kal thei ang em? A zawhna chu a mawl mang hle mai, thian thenkhat fiamthu mai a nih ka ring a, ka dah nghal a. Ka phone chu a ri nawn leh a, ka lak rual rual chuan ka buai a nia, Tih ruala dah mai ka tum a, hmeichhia chuan, I nu, ka thil tih lai chu ka tawp chawt a, ka nun chu a che lawih hian ka hria. Ka bula thutthlengah chuan ka thu zawi hnawk a, khawvela ka tawngkam ngainat loh ber ka hria a ni. Nu, tih hrim hrim hi ka nunah dah ka tum lo, awmzia a nei lo. Min dem mai thei. Mahse, ka vahvaihna kawngkhar hawngtu chu ka nu a ni. Kum 30 lai mai a thi tawh nia ka lo hriat, a dam a ni tih ka hria chuan min deng na hle. A thi tawh nia ka rinna chhan chu a chanchin chhui tur a awm tlat lo. Thi hnu dam leh thu ang maiin ka hriatna chuan a dawngsawng a, thinurna leh mak tihna. Lungchhiatna leh zahna, khawharna leh nun ruak chuan min tuam nawn chiang hle. Ka ngaihtuahna ah thil tam tak a lut nghal. Zawhna chu a thuah thuahin a rawn thleng a. Nausen chuan a nu hnute hne chungin a nu mitah hmangaihna a hmu thin. A kut a hum thiam tirin a nu kut zungtang a hum thiam hmasa ber. A lo seilenin a ṭah rual rualin a nu mitah thlamuanna a hmu a, hmalam pan tura beiseina pawh a nu mal chungah a dawng thin. A ṭawng thiam hmasak ber pawh A nu a kohna a ni lo em ni? Vawiin thlengin ka lungngaihni leh ka hlim lai ber pawhin Sister Maria-i hming ka lam a, ka hming pawh Sister Maria-i sak a ni. Ka ṭahin min thlemtu a ni a, ka mang an lai pawhin kan chenna Saint Nicholas Children's Home tual leh Kan khum chhawng ka rilruah a lang hmasa ber thin. Mangchhia ka man tumin ka kiangah rizai bak ka hmu lo a, damkhaw chhuah suala ka nun a rum vawng vawng thin lai khan ka nu tia ka koh turin a hnai ngai lo. Kum 30 lai mai a thi nge a dam pawh hriat loh chanchin dawnsawn chu ka tan a awl ai lo. Engchena rei nge ka ngawih ka hre lo. Phone a min rawn betu tawng chu ri riai riai ang chauhin ka hria. Tunge min rawn betu chu ka hre lo na a, a la tawng tui viau. A sawi erawh ka hre mumal lo. Ka ngaihtuahna vak velin ka hun kal tawhah min hruai let daih si. A tawpah chuan i rawn ngai pawimawh dawn nia aw, tiin a chhilh a. Ka thutna bul tukverhah chuan ka dak a, kawlkil chu a hnim ruih tawh. A chang chang chuan hre chhuak mah ila, ka nu chungchang kher hi chu ka rilru luah tir ka tum tawh lo. A nun atangin min paih chhuak a, kei pawhin ka nuna hmun chan tir reng a tulna ka hre lo. Ka nu chu hre lo mah ila, rual awta min siamtu a ni. A thi tawh a nih pawhin awmzia a nei lo a, a la dam a nih pawhin ka buaina tur a ni lo tih chu ka thu rolum a ni tho tho. Sister Maria-in min hrilh dan chuan ni 14 Mimkut thla kum 1986 zan dar 10 velah Saint Nicholas Children's Home kawngkapui chu a rawn ri dawt dawt a. Thawmhnaw a inbel fel hnua kawngka a va hawn chuan hmeichhe pahnih hi huh hniang hian an lo ding a, an lu chu puanin an khuh ve ve a. Zan thim hnuaia ding an nih avangin an hmel hmuh chian theih a ni lo. Nausen mipa pianghlim kawr lum duma an tuam chu Sister Maria-i kutah chuan an hlan mai a ni. Sister chuan, Engtizia nge? tih a zawh pawhin an chhang mumal lo. A pawmtu zawk chuan a hnunga tleirawl te chu kawkin, Ani hian dah a duh a, tiin a sawi a. A hnung zawka ding chuan thim chin leh chin lo atang chuan, Ka enkawl thei lo a, a rawn ti dat dat a. An tawng zawng chuan Zurim a nam hle bawk niin a sawi. Sister chuan naute dahtu chanchin leh an vengte, an laichin te pawh ziah luh a tul tih a sawi pawhin anni chuan an nihna thup an duh thu leh naute chu an lam tawh loh tur thu an sawi thung. Sister chuan anmahni nihna sawi a rem ngang loh pawhin a pa lam tal ziah rem ti turin a ngen a, mahse anni chuan engmah an sawi duh lo. Duh lo ngawt mahse naute tan a la pawimawh dawn tih a hrilh lawm lawm chung pawhin an hming leh nihna sawi ai chuan naute chu dah loh mai an duh thu an sawi hial. An thusawi dan leh khawsazia chuan Sister Maria i ngaih a tih that loh avang leh naute nunna a derthawng thei hial dawna a hriat avangin chu nausen rilṭam vawt ti bawk si ṭap ngak ngak chu dan lo angin a la ta tih min hrilh. Naute an hlan zo chu kawtthler zau lam panin an nui phei har har a, Sister chuan tu sawi zawk nge a sawi chiang thei lo na a, pakhat chu kan zalen ta tiin a au phei a ni awm e. Chu chu ka nu chanchin ka hriat awm chhun a ni. Ka tan thu ngaihthlak hahdam ni lo mah se, ka nihna zawng zawng darthlalang a ni. Sister Maria-in min hrilh dan atang chuan ka nu chu khawlai mi, khawlai fa pai huai tawk vela tal hiar tak, zahna bosal thak khawpa nawmna um thin nun ko ham. Mahni rila rah aia khawvel mawina thinlaitu tih chu ka khaikhawm dan a ni reng. Chu fahrah enkawlna hmuna naute dah an nih reng rengin a dahtu leh dah an nih dan chiang thei ang bera ziakin record cell-ah vun that a ni a. Mimal tin chuan personal folder kan nei theuh a, chu hmunah chuan naupang kum tling lo chin chauh an enkawl theih avangin naupang chu kum 18 a tlin kumah lak chhuah an ni thin. Kum tling chinin home an chhuahsan dawn chuan An personal folder chu hlan let an ni a, chutah chuan naute record mumal takin a awm vek. Kan nuna thil thleng pawimawh tak chu a inziak kim hle. Fahrah in mah ni se a tam zawk chuan chhungkhat leh ngaihven theitu an nei deuh zel a, chutiang ni ve lem lo chu mi tlem te niin kei chu an zinga pakhat ka ni. Kei chu eng ang pawhin sister te chuan min duhsak mah se, dan chuan chu home atang chuan min um chhuak ve lo thei lo. An chungah thuneitu dang an awm miau avangin kum 18 ka tlin chuan ka in tia ka sawi thin chu ka chhuahsan a tul ta a ni. Ka chhuahsan dawn tih inhre tho mah ila, a hun a lo thlen meuh chuan a mang an thlak hle. Chhuah ringawt chu thuhran, kalna tur hriat loh chu rapthlak ka tiin ka huphurh takzet. Harsatna kan tawh tam takah chuan home chhunga kan inenkawlna leh thawktute inpekna chuan min pui thin. Buai chang awm bawk mah se, kan buaina kha home buaina a nih thin avangin min enkawltuten an ching fel mai zel. Mahse, engkim mahnia bul han tan chu ka huphurh tak zet a, ka chhuah dawn zan chuan ka tlaivar chiang hle. Home chu ka ngaizual em em a ni. Home ka chhuahsan ni a lo thleng a, ngawi rengin ka insiam malh malh a, ruah a tla deuh reng a, ka personal folder lo thleng sela, eng emaw beisei tura inziak mahna tiin ka ngaihtuahna ka seng lui a, thawmhnaw ka ngah lo hle. Ka insiam zo chu ka khumah chuan ka thu a, ka kalna tur lam ngaihtuah chuan ka inkhap thlu nghal der. Ngawi rengin ka indawm kun lap a, nakinah chuan Kan room kawngkhar chu an rawn kik karh karh a, lo lut tura ka hrilh hnu chuan Sister Maria-i chu ka personal folder keng chungin a rawn lut hnak hnak a, ka tan nu ang maia hlu niin ani tan lah hrin loh fa dinhmun ka luah hial ang. Ka hming Vanlalawmpuia tih pawh hi ama sak a ni, midangin Puia min tih laiin ani chuan Puite tiin min ko thin. Ka bulah chuan ngawi rengin a rawn thu ve a, ka samah a chul hliau hliau a, ka folder chu min pek pah chuan mittui tling pamin min rawn en a, zawi sap hian, Puite, i folder kha en rawh a ti a, ka folder insuihna chu ka han phelh a, beisei tur awm ang ngaihtuah niap niap pahin ka han hawng a, thil dang zawng ai chuan family detailment chhungkaw chanchin kim chang ziahna chu ka keu hmasa ber, ka hming chu fiah fahran hian a lo inziak a, ka en thla a, hming dang hmuh tur a awm lo. A hnuaia thu pawimawh an ziahna ah chuan Vanlal Awmpuia hian kum 18 chhungin tlawhtu a nei lo a, a chhungte lam hnai tumahin an hruai chhuah theih thu an rawn sawi lo, chuvangin amah ngaihventu tur awm hi kan dap chhuak thei ta lo, tiin Home Superintendent chuan ka chhuah hma ni chuan hming a lo ziah hnan a ni. Sister Maria i kut chu a khur dar dar a, min ngaihtuah lutuk chu insum har a ti ngei mai. Kei ngei pawh chuan a hma zawng aiin hnawl leh phatsan niin ka inhre zual. Home atanga chhuak tawh hrang hrang ka ngaihtuah a, tumah vanlaia tla ang maia mal uchuak ka hre ngai lo. Chu mi kha mi tih tur an nei a, an rawn hruai loh pawhin pan tur an nei. Kei chu ka khum bul atangin kawng ka bo nghal a, ka chhuak dawn tih ka hriat rual rualin kawng awm lo ka dap chawp dawn tih ka inhria. Tlangval tih theih chu ka ni tawh. Pumraw lian chi ka nih bawk avangin en mai chuan tlangval puitling angin ka lang uaih tawh. Mahse. Chutiang em em a kawng bo tura hriat ngai loh khawvel thara zuan luh chu inrin tawk harsa ka ti a, ka zam tak zet a ni. Ka folder chu ngawi rengin ka bih a, sawi tur ka hre mai lo. Sister Maria-i chuan, Puite, khawiah nge i kal ang? Chu zawhna chu keimah leh keimah ka inzawt tam tawh. Mahse, chhanna ka neih chhun ka hre mai lo tih chu sister ka hrilh a. Chutah ani chuan, Aizawl veng hnuaiah khian ka unaunu, ka putea fanu pasal nei tawh a awm a. Chutah chuan hun eng emaw chen chu i awm thei ang. Ka biaksak tawh che a, chhungkaw khawsak awlsam an ni lo. Tin, an chhang che bawk. Nuam tak chu a ni lo ang. Mahse, tunah rih chuan duhthlan tur a awm si lo a, chuta tang chuan i kal zel dan tur chu i ngaihtuah dawn nia. Rilru puitling pu i ni tawh a, i kawng tur thlang fimkhur ang che, a ti a. A unaunu address kim chang chu min ziah sak a, min pek rualin lehkha ip pakhat min pe bawk a, ka han en chiang a, pawisa a thun a lo ni a. Chutiang taka min ngaihsak avang chuan ka lawm hle. Ka zak ru hle na a, zak khanglang thei dinhmunah ka ding lo. Eng pawh huama chu hmun pan phawt mai chu thain ka hria. Ka insiam fel chu ka thiante leh sister thenkhat chuan kan home gate lian thlengin min thlah a. Kum 18 zet ka lo inkhung tawhna Saint Nicholas Children's Home chu ka chhuahsan fel ta. Muangchangin Khawpui lam chu ka pan a, motor chuanna tur ka hmuh mai loh avang chuan ke in ka kal bauh bauh a. Nakinah chuan truck bungraw phur lo tlan chu ka lo phar ding a, khawpui lam pan chuan ka chuang chho ta a. Aizawl kan luh chuan khua a tlai raih tawh a, bus in veng hnuai chu ka pan nghal a. Aizawl hrim hrim kal danah chuan buaina ka nei lo. Ka buaina ber zawk chu hmelhriat loh ina awm tura mahni chauha kal a ngai chu a ni. Sister Maria-i min ziahsak address chu ka phawrh a, chu mi hmang chuan ka zawng kual ta a. Hun eng emaw chen ka zawn hnuah ka awmna tur te hria mi pakhat ka tawng hlauh a, an in ka va thlen chuan kawngka ka kik a, nu ber Pi Seni chuan min lo chhawn a, ka hmuh veleh chuan Sister Maria-i tirh ka nih thu ka sawi nghal thuai a. Ka chhungkaw tharah chuan ka tlangnel nghal thuai a, inchhungkhur thil pawimawh hrang hrang thawh leh inhlawhfakna awm apianga thawh chu ka hna a ni. Pi Seni pasal Pu Chhuanga chu Pazaidam a tet laia a pa in a thihsan a ni a, ka dinhmun a hrethiam hle. Chhungkaw awm dan tur nia ka hriat tam tak chu chu inchhungah chuan ka chhar. A chang chuan nu leh pa nei lo ka ni tih ka inhre lo hial. Ka nun ruak leh khawhar chu a zia awm hle. Engtik thleng nge an hnenah chuan ka awm thei ang tih ka ngaihtuah fo thin a, anni chim buai reng loh chu tha a hriatna ka nei thin. Mahse, hmalak dan tur ka buai a ni. Home-ah khan pawl 12 ka zo hman a, mahse ka kal chhunzawm thei lo. Tum chhin chi pawh a ni lo tih ka hria a, ka theihtawp a tangkai chu ka duh ber a ni rih. Mahse, zirna chhunzawm chakna ka nei reng a, engtikah emaw chuan kawnga awm hram ka beisei. Ka dinhmun ka ngaihtuah erawh chuan pawl 12 chu ka thlen san ber a ni thei tih erawh ka chiang hle. Hun a kal a, kum a vei dawn ta. August ni 15 zan a ni a, tum dang ang bawkin chhungkua chuan chawhlui kan kil ho a, engkim a pangngai vek a ni. Chhun lama ka hnathawk ka chauh deuh avangin kei chu ka hmu hma deuh a, zan dar kua a ri tep tiin ka pu chuan min rawn sawi nawk nawk a, I pi damdawi in panpui a ngai, a ti. A hmel kan en chuan ka pu chu a mang ang hle a ni. Hmanhmawh takin Aizawl Civil Hospital casualty chu kan pan a, kawnga kan kal laia ka pi awm dan chuan ka thauah min man tlat. Ka thlabar leh hlauthawng lutuk chu insum har ka ti hle. Casualty kan lut a, ka pi chu puan an zar hliah chuk chuk a, pawnah kan thu thap mai. Doctor chuan ka pu a rawn ko lut a, ka pu rawn chhuak leh chuan ka pi a awm tawh loh thu a rawn thlen ta. Natna dang nei lawk hauh lo a, ka pi thihna chuan min deng na ngei mai. Ka pi thihna chu kan tuarna hle mai a, ka pu chuan a tuar thiam viau mai a, kei chuan a fate ka enin hriatthiam har ka ti. Mi rethei deuh ten vanduaina rapthlak tak kan tuar hi en harsa ka ti ngawih ngawih. Baihvai taka nung mek ten thihna an dai ka hmuh hian a chhan hriat lovin ka thin a ur ru ngawih ngawih thin. Ka pi thih atanga thlali vel a liam tih ah chuan ka pu chuan min titi pui a duh thu min hrilh a, zanah chuan ka pu chuan ka pi a awm tak loh ah chuan an khua. Khuangsum lamah a nu enkawl a tul tho bawk nen pem mai tha a a hriat thu min hrilh ta a. Chutah chuan eizawn nan sumdawnna lam khawih a rilruk a lo ni. Khuangsum khuaah chuan ka zui duh leh duh loh min zawt a. Uluk taka ngaihtuahna seng turin min duh bawk. Min tih luih a tum lo a, ka zalenna ah engkim a dah thlap. Ka dinhmun ka ngaihtuah a, ka pu dinhmun ka ngaihtuah bawk a. Harsatna tam tak karah keia kar min tuam hlawm chu ka lawm a, mahse tunah chuan ka pi Sister Maria-i avanga he chhungkua ka pan chhan a awm tawh lo. Ka pu chu felin thlahlel viau mah ila zui ve loh ka ti tlu ta a. Ka pu chuan ka thusawi a hrethiam em em a, harsatna ka neih chuan min pui tura a inpeih reng thu min hrilh mawlh mawlh ta zawk a. Harsa mah se, ka nun ve duh miau chuan kawng ka zawn a tul, ka vak vai chu a ni leh ta der mai. Ka pu chuan ka in enkawl theihna khawp tawk tawk bungrua min theh chhuah a, an ni lam pawhin an ngah bik lo. Chung hmang chuan ka inbawl hrang ve a ni. Pawisa min hnutchhiah tur a nei lo a, buhfai erawh chu kar khat tla tur min hnutchhiah a, engkim mai chuan lung a ti chhia a, ka retheihna bul inṭan leh mek chuan dem tur min dap nawn tir. Ka tihsual ni lo a, ka tawrhna rapthlak zia chu sawi hian a siak lo. Hnathawh tur mumal ka hmuh hma chuan ni khatah chaw vawi khat ka ei a, chawhmeh leina tur ka neih loh avangin chaw leh chi chauh a ka tling tlak tum a awm lo thei lo. Inhlawhna tur zawngin ka vak kual a, a chang chuan min lo ringhlel a, a chang chuan hmusit taka min lo be tha duh lo ka tawng bawk. Ka kal liam tur min deu sawhna tawngkam deng khawng ka hai der lui a, ruihhlo tihna tur sum zawng ang hiala min lo chhuah duh pawh vawi tam fe ka tawng. Tumah dem theih an ni lo. Min hmuhsitna avanga ka hnazawn ka chawlhsan chuan chaw ka nghei a tul dawn tih ka hria. A mamawhtu zawk ka nih miau avangin min benawmnah tute hmaah chuan zaidam taka hnazawn chu ka chhunzawm reng a tul. Kan inluah lai chu ruak dawn mah se, ka tan chutiang inluah chu a theih loh avangin kan inluah lai hnuai a neituten hmun hniha an pindan pakhat zawkah chuan ka insuan lut a. Mahni chauha inluah chu ka hrethiam a, mahse kalna tur chuang awm lo chunga mahni maia khawsak chu a zam awm hle. Home atanga ka chhuah dawna ka rilru bawk khan min chiah a, heti tak maia ka baihvai hian ka nu ka dem. Ka pa hming leh a chhungte awmna tak ngial pawh sawi duh lo khawp a, a ril a rah nausen pianghlim kalsantu kha. Kum 18 chhung khan vawi khat mah min tlawh lo. Ka pa chu tunge tih tal a sawi thei lo khawp a, kha zan lungchhiat thlak tak maia a nun rawn dan kha mak ka ti hluah hluah. Ka ngaihtuahna a kal ding chang phei chuan khawvel eng hmu ve hauh lo turin ka hmu ve ni hian ka inhria. Ka nunna pawh hi ka ti der thawng ngun hle. Ruihhloin ka ngaihtuahna fim tak chu ti danglam ila, tu khawkha in an hriat loh hian tu natna mah ka thlen lo ang tih ngaihtuahna ka nei nasa thin. Mi tam tak nun kawng dai pelh tak tak ka hmuh hian ka dem mai thei lo ka tih tawh kha. Hnathawh tur chu ka hmu lo reng hauh lo. Kan awmna veng leh kan veng chheh velah chuan hna ka thawk ber a, hna tha beisei thei dinhmunah ka din loh avangin ka hmuh remchan apiang ka thawk mai thin. Hma bak nei lo lutuka ka inhriatna chuan min vaw chau fo a, ka nunah thil pakhat erawh ka vawng reng a, beiseina ka hloh tur a ni lo tih hi. Ka beidawn vaih chuan ka nunna atana mi hlauhawm ber chu keimah ngei ka ni dawn tih ka hria. Tlangval naupang te ni chungin ka rualpuite inkawmhlimna chuan min hip ngai lo. Vanglaini chen turin ruahmanna tak ngial pawh ka nei ve ngam lo. Nitin hna ka thawk a, min ruaitute tan rawih chhunzawm zel chak awmin ka awm hram hram thin. Ropui taka dinchhuah ka beisei ngam lo a, hausakna hi chu ka en ve duh lo law law. Thil dang zawng zawng aiin hmangaihtu nu leh pa nei ve ila tih hi ka duhthusam ber a ni. Hun a ral a, thla a liam a, kum a vei ta hial mai. Ka pu chuan Khuangsum khua a min kalsan hnuah vawi khat min rawn tlawh a, Pathian ni chhunah a ni nghe nghe. Chu mi tum chuan amah zui ka duh leh duh loh min zawt leh a. Ka pu haw hnu chuan ka thingrem lian neih chhun chu ka hai mai mai a, home a ka awm laia ka folder chu ka hawng a, a chhung chu ka keu a. Ka nuna hun bi hrang hrang chu a lo inchhinchhiah thlip thlep a, school ka kal laia ka report card pawh a lo kim thlap. Ka en chiang a, lehkha zir zawm duhna thinlung min neih tir nasa hle. Pawl 12 kha First Division ah ka inhlang kai ve a, mahse ka chawlhsanna pawh kum hnih a lo liam tawh. Chu mini chuan ka rilru a vak kual thui hle. Lehkha ka zir chhunzawm leh thei a nih hlauh chuan thil tha dang beisei tur ka nei thei dawn niin ka inhria a, keimah leh keimah chu ka inngaihtuah phur a, hnathawh tur ka hmuh that ve avangin sum leh pai lam pawh ka into delh ve rih a, kan veng thenawma Rural Bank ah chuan ka theih ang angin ka dah ve a, ruihhloah ka inhnamhnawih lo a, ka taksa ti chhe thei tur lakah ka insum hle, chu chuan sum min khawl tir a ni chek ang. Zirna chhunzawm lam ringawt chu ka ngaihtuah a, chhun lamah chuan ka kal thei lo phawt a, chhun lamah hna ka thawh avangin zan lamah ka kal thei kher lo ang. A dawt leh ah chuan mi hnuaia inhlawh fa ka nih avangin zing lam chu ka thei kher lo ang. Ka han chhut chiang a, ka lo thei lo deuh vek a, a theih lohna zawn atanga ka chhut chuan theih ka nei lo. Mahse, a theihna kawng ka zawn a ngai tiin kan venga ka hmelhriat te ka be kual a, kawng hmang hre hek lo i duh duh ka zawt a. Nakinah chuan kan venga Professor Doctor Sangneia chuan min lo phurpui viau a, kawng min zawn sak ta a. Zan lam College Principal chu be pawpin ka harsatna pawh a hrilh vek a, hriatthiam ka tul huna hrethiam turin min ngen sak bawk a, ka in admit ve ta rawi a. Admission ka tih zan chuan thu ka tiam ta a, tun atang chuan ka nu leh ka chanchin lungchhiat thlak zawng zawng a tlem thei ang ber ngaihtuah ka tum ang, tiin. A tirah chuan ka harsat hle, mahse hun a kal a, keima tawkah ka buai em em a, Ka hah zia leh ka mang an ruk tam zia chu sawi vek lo ila, chutia ka buai ni tin chu ka tan a tha hle. Ka nu ngei pawh chu ka thinlungah a thi tial tial a, amah ka huatna pawh chu a thi tial tial bawk. Ka nu chu ka thinlung atanga ka vawm bo loh chuan ka puitling tial tial a, amah avanga ka rilru natna leh amah ka huatna a nasa tial tial a, sawt loah ka nun a hrehawm thuk telh telh si. Ka tan a tangkai lo, Retheihna khawvela mi endawng ni tura min hnutchhiahtu ka nu teh hrep chu ka hriat reng tul ka ti lo bawk. Vanneihthlak takin ka dinhmun hrehawmna leh ka khawhar rukna pawh a kiang hret hret zel a ni. Lehkha zir lamah ka insawr bing zel a, ka nitin hnathawhna thenkhat ten ka chanchin an lo hriat tum chuan min fak der ve hle. Chu chuan keimah leh keimah ka infuih thin a. Kum a vei a, BA final year ka exam tum phei chuan nuam ti takin leh hma lam beiseina hlimawm tak nen ka zo thei a. Result a lo chhuah chuan BA Public Administration ah First Division ah ka pass ve ta a ni. Harsatna kara ka nun chu ka chhuang hle thin. Mite anga nun kawng duhawm lo tak zawh ni mah ila, ka nun chu ka hlimpui chang a tam ta hle. Thawhrimna chak zia ka hria a, tumruhna hriam zia pawh ka hre chiang bawk. Kan ngaihthlak tak Hruizen sen thenkhatna ziaktu kha Silal Biaknunga Durtlang North a mi a ni a, ka ti chinah khan tunah chuan kan duh tawk phawt ang a, a chhunzawmna hi kan rawn ti chhuak leh thuai ang a, min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. All India Radio Aizawl feature huna puan chhuah a ni.